ole ngai thatu te ama sain chibai leve kule man lai hunjei to tak maya khan feri te rama chuan rel na puimo tak mai hi anneya chuti laya anlal nu chuan ami te haune na chuan ole in mangai na le min du sakna te hian ka ril ru khoin in jing aro rel hi nuam katitak zetani masi tuna changa hunjei laute a hian ka chola alo hun ve don to chia chuwang chuan ka dutli aro rel tu ni turin tu hinge kan ruata kang ti in a han soita a feri te jinga pakhat chuan masi nang meu hi tu in nge thlak zota angle idin mun lo lwa zo ve tu tur hi kan chinga hian kanum ve thei do nim ni o engtin nge kan ti ta kang ti dan tur kan zawa in mun de pa kan ngai tua angai do na ni chu alo ti a feri dang pakhat le chuan kan ro re tu tur chu kan thlan chua the na turin ti dan pa ngai ang lo de win tes engemaw kan nei do nim ni ang enge in ngai ve dan le ti in arun choi ve le a rel tu chuan abula ding pitar to hne na chuan engtin nge kan ti ta kang kapi enge in ngai ve dan te han choi ta che ti in a han ro na chuta chuan feri pitar to ber mai chuan nachina ngai dan an ron thokha ke chuan tha ka ti e kan jing aro rel tu ni le tur kan thlana turatan chuan en chin na pa ngai lo deu dangdai tak mai kan kalpui do na ni chu en chin na ma chon tu tur chuan magic tel lovin ne tu ni na atilang thei turani ang ti in arun soita a chutia an pi ber thu soi an han ria chuan chulai muna ho zong zong te chu makti in an phun ser hloma an pi ber chuan soi chun zum le jelin he magic tiang hi ka kenganga ti chuan in lu chunga khan karun nga jelanga chu en chin na ma chon the tu tur chu he magic tiang hian arun tar lang do na ni ti in a soita a ti chuan magic tiang chu keng chungin an chunga chuan a han ngat ta jela atopa chuan an jinga no pang ber mai chunga a han nga vele chuan magic tiang chu arun eng ta a chu an han mo chuan an vai mai chuan makan ti in an lo thlir thap mai hloma an jinga pakhat chuan an pi ber hne na chuan ma che kapi ani kha chu kan jinga pu ano pang ber ani si a engtin nge kan jinga ro rel tu ani theita kang ti in zo na arun zo ta an pi ber chuan ma che no pang ber po ni ma che he ka magic tiang hian kan en chin na ma chon thei tu tur ni turin arun choi tlat si ni hi chuwang chuan tuna hian en chin na chu kan tan ngal do na ni ti te le boite han choi te le eng tila po ni che enge thlak dang lam har sa ber ni ang le min han shil te ti in zo na a han zo tak ngala chuta chuan magic tiang ina ami thlan chuan an pi ber hne na chuan kapi khovela thil ti dang lam har sa ber mai chu mishing te mi cha hi ni e mi ni na an pian pui mi cha hi thil thlak dang lam har sa ber ani ka ring ti in alo changa an pi ber chuan ole iti thalu tuke tuna changin lalnu ni angma in i tong the ngala ni hi tuna chuan iti turte ka shil tong che local la min lo ji ro le ati a ti chuan laram pakhat hi entirin ane na chuan khulal rama khuan lalfapa a oma tuna chuan ama chu no pangte mai la ni ma che alo puitlin hunai ro chuan tlangwal huai chen takle chak tak mai ala ni do na ma che thil pakhat chaklo ruk riau na anei do na ni chuwa chaklo na chuan lalfanu pakhat chawin a chan pui theyang
tuna hian I hna chu a in tran dawn ta e kumsom hne chung hun kan pe ang che nangmah tan bik liao liao le I ti tur tul poimo thila chuan I magic tiang hi I hmang thei anga ma che I thil ti tur ber I hna thaw tur chung chang ai ro chuan I magic thil ti theina te I hmang tur ani lawang ti in a hrila ti chuan chumi hnuah chuan chu fairy naupang te mai te chu a hna te thawk tran tur chuan lalfapa te lalram lamah chuan a kal zui ta ngal ani hun te lokal zelin chu fairy te chuan chu lalfapa te lalram le lalfanu te lalram chu a tlaw tawn ta chena hun engemaw chen hnuah chuan lalfapa mili floran harsatna ani te chu a hre chuak thei ta a nikhat chu lalfapa chuan ama zirtir tupa hnena chuan heng sakawr te hi kaning to ni adang ka du to ka khal pei to lawani ti in a han soya sakawr chung chuan zirtir tupa chuan lalfapa hnena chuan ma che lalfapa heng zung zung te hi nangman hi duang nge arabia rama tanga min chalu tir kha ani hi enga tinge tu na I du le tak si lo ti in angai na shilo takin alo zota lalfapa chuan a chan chu heng sakawr te hi kaning le to tin ni e taka thil engemaw limom deuh mai tur ka ngai twa chuak a sin chu sai mu le India rama tangin sai lian ber mai min chalu sak le turin tuna hiang ka du che ni ti in alo changa chutia a han soi le ta ka chuan ama zirti tupa chu a shil hain an mani lo thlir reng tu fairy po chuan mak alo ti ve hle bokani ti chuan lalfapa in ti tura a shilang chuan India rama tangin sai lian em mai chu an cha lut le ta a chu lalfapa hnena an han en tir chuan heile ente lalfapa I duang nge in India rama tangin sai lian le ro pui tak mai kan lo cha lut le ta ni hi he ai thil ro pui le jok tur chuang engmah aum to in ka ring lo ti in a han hrila ma che sai lian em mai ama duang nge ya an cha lu sak a han mu po chuan lalfapa chuan engte wala alo ngai le chuang lawa ama engkol tupa ber hena chuan heng ai chuan sakawr tulai lir ro pui tak mai rang ka chak le velvet sena changa chiam chua aro pui joking ka ring ani ti in a soi le tatlat maya chuan ama engkol tu chu a ti hril hain lalfapa laka chuan a beidong ve hle ni chumi tuk maya chuan lalfapa chuan thalka a zir le ta a voi khat a han ka fu chuan ole ka thiam to hle mai ti in lim takin a han soya ama zirti tupa po chuan ni I thiam to tak zetani ma che han practice samle zwal deula ti chuan mi ta na ne thelo khopin I lo thiam le zwal don ani ti in a lo hrila ma che lalfapa chuan thalka hi chu kaning le tu chu wangin tuna chuan ngun nam vai zir le to zo ka du ni ti in a lo chang le ta a chu ti lai chuan an sir loka chuan fairy chuan a lo thlir ve renga ani po chuan lalfapa in thil engkim mai ani nga zung zung mai le thil pakhata aril ru asor bing thei reng lo mai chu mak alo ti ve hle ni ti chuan lalfapa chuan ngun nam vai chu a han sir le tange a thil chi sang te chu ngun nam chuan a han vai vel china ma che angun nam chu thlopalin a ti chual palta a alung nur le ngal em maya ama zirti tupa chuan lo hnemin apui lo ve tlemin I han zir rei dewanga I thiam le thuai mai dona lum alo ti a ma che lalfapa chuan ngun nam vai hi chu kanuam ti zung alo ni tak tak lawani hi chu wang chuan
wrestling lamzir zo kaduni ti in asoi le ta a ngun nam vai po chu azir twan tling pe le talavani chumi nuwa chuan feri chu lalram pakhat zuk lalfanu Rosanella-i te lalram lama chuan akal vele ri ta thunga lalina chuan lalfanu Rosanella-i chuan lam alo zir meka chuti lai chuan anu le pa te lal le lalnu chu an bula chuan an rong kala lalnu chuan afanu Rosanella-i nina chuan ka fanu ilam thiam to hle mai ti in a han faka lalpo chuan ka fanu ilam zir chu enge an to le ti in alo zot ve ngal boka lalfanu Rosanella-i chuan kan zir na sa to boka chu wangin tuna chuan ka thiam ve to khop mai ma se tuna in kan zir re le dewanga ti chuan tuna hian ka thiam le jok don ani ti in anu le pa chu alo changa chuta chuan ama zir te tunu chuan lo soi ve in ni e lal ber in fanu hi a felin thileng ki ma hian soi sel bo ang mai ani e thil engpo azir to reng reng hi chu thiam tak ani ma lo chuan atop san dungai reng reng lawa taimataka inzirin aril ru zong zong hi athil zira chuan a bethin bokani ti in alo fak vele ngala chu thu chu an han ria chuan lal le lal nu po chuan nuam an lo ti in an fanu chu an lo chuang ve hle a lal chuan ka fanu animia valom le atai mak na wang le athil ti na bia nga ti ril ru petaka ati thina wang hian kan lalram chunga thalka lama ti sakor chung chuana ti le zirna ti po ama luk tu tu ma anum lo reng ani ti in alo soi ve a chuti lai chuan feri peride me chuan chung thil thleng zong zong te chu alo mu in alo she ve veka ti chuan lalfapa meliflora le lalfanu Rosanella-i te nung chang in an lo zia chu a she chiang ta hle ni chutia athil mu le sia te chang chuan mi zia thlak dang lam sak ngai jok chu lalfapa meliflora jok chu ni ti a she ta a engtin nge kan tiang o mi ril ru thlak dang lam thuai mi ril ru nget lo le thil pakhata aril ru sorbing thei reng reng lo hi engtin nge kan thlak dang lam ta kang ole ti dan tur ka che chuak ta e ti in ama chuan a chong mol mola chumi nu kumre lo te nuwa chuan lalfapa meliflora le lalfanu Rosanella-i te po chu an lo pui tling in nupui pasal nei rual te an lo ni ve chan ta a ti chuan athil ti tur te ti tan tur chuan feri peride mi po chu ain bua chai ta a ti chuan lalfapa meliflora nu le pa ti thena chuang kalin an fapatan chuan nupui tan lalfanu Rosanella-i va beturin thu aron ta a chu athuron chu lalfapa meliflora nu le pa te chuan tha an lo ti dun hle a ti chuan ama vek feri peride mi hena chuan lalfanu Rosanella-i te lalrama chuan an mani chu vakal sak tur le Rosanella-i nu le pa hena chuan an fanu chu an fapa lalfapa meliflora nu puyata na wangin sak turin an ngen vele ta ngalani ti chuan feri peride me chu lalfanu Rosanella-i te lalrama chuan akal le ta a Rosanella-i nu le pa te laltinu pa chuan thatakin peride me chu an lo dong songa anhena chuan engthil nge adu ti te an lo zota peride me chuan anhena chuan lalfapa meliflora nu le pa ten an run tir ani thu le an fanu Rosanella-i chu an fapa meliflora nu puyata na an du thu te chu an du na chu lo pom sak ve nge tura an be seidan te chu a shil ta a chu thu chu an lo ria vele chuan lalnu chuan peride mi hena chuan ma che ithurun ken chu aza viau na in
Lalfapa milliflora chanchin chu kan lo ria dan chuan miril ru thlak zung mai le miril ru nget lo em mai ani thu te kan lo ria a chu tiang mi chuan anu pui tak ngial pu a hmangai reng thei do nem ni chu tiang ami zia te wang chuan kan fanutan hian pasal thatak ani thei ka ring lawa chu tiang ang mi paril ru nget lo em mai hne na chuan engtin nge kan fanu nei chun le kan hmangai em mai hi kan nei tir thei te lu lang ni alo ti a peridei mi chuan inri ru tur chu ka the thiam alum ma si lalfapa milliflora hi thil danga chuan mi thatak mai ani ve boka sin chu wang chuan nangni hian chance in pedu ni phot chuan pasal thatak le lal thatak alani thenge nge yang thi hi alafin via thenge donani chumi tan chuan ke ma hian ruwa manna kaneyalum ma si tuna hian in ne chu lorem tingal mai turin kangen bik lo chewa ma si tuna in ne na kangen du cheu chu in fanu Rosanella-i le lalfapa milliflora te hi hunre lo te chung tal anin ton le anin komvel te minrem ti sak turin kangen chewani ti in ahan soi le ta a chu lalfanu Rosanella-i nu le pa te po chuan cha an lo ti in feiri peridei mi in angin na chu an lo pom sak ve ta a ti chuan lalfapa milliflora chu lalfanu Rosanella-i te lal rama chuan avakal ta ni kum in rual khatvel tak mai an ni wang chuan lalfanu Rosanella-i le lalfapa milliflora te chu hunre lo te chau la in hmuma che anin ngai na in anin kom nge man tu hle a ma che chuta po chuan lalfapa milliflora nung chang het lo tak mai le athil ti engkim mai aning ngal zung thin chuan thil chu ati boi thlak deuh hleka ruwa man lok sa diam alo ni angin lalfanu Rosanella-i nen chuan thalka a an hanin elta a chuta chuan lalfanu Rosanella-i chu athil zirapi anga arilu zong pe thin le thiam taka zirtum tla thin mi alo ni na te chu lo langin an thalka tura chat chuan aka fu ta chat maya lalfapa milliflora ro chuan voi khat chau ka fu ve in abak zong chu ani lo lam da ya athalmu chu akal ta zel mai ani ama chu mi pa jo kha ani chi wang chuan chutia lalfanu Rosanella-i ahan hne lo ngal ngut mai chu lalfapa milliflora chuan shomati in alung oi lo ve hle a chutia lung oi lo mel taka alo omlai chuan abula chuan ama zirtir thin tupa kha lokalin lalfapa za nang chuan e practice lem thin wang ani e ti in aron shila chumi nuwa chuan lalfanu Rosanella-i nen chuan sakor chung chuana an hanin el le ta a ma si hemi tuma po hian athil zirapi anga te aril ru apek pe thin lawa wang le anin zung thin awanga athiam tok lo zia te lalfapa milliflora chuan lo lang le in lalfanu Rosanella-i chu atluk le ta chuang lawa tlom la ril ru taka omlai chuan abula chuan ama zirti tupa chu local le in lalfapa za nang chuan e practice lem deuh wang ani e ti in aron shil le ta a chumi nuwa chuan lama te in el le in chuta po chuan lalfanu Rosanella-i chuan ne na achang le ta zel ani an in el na zonga chuan lalfanu Rosanella-i chu luklo fai vek ma che lalfapa milliflora chuan lalfanu Rosanella-i chu angai sangin azata em zoka chu mai po chu ni lovin ni rei lo te an han om du nuwa phe chuan lalfanu Rosanella-i chu angai na in nupuya ta na nei aduta ema lal in huana anom dun lai chuan lalfanu Rosanella-i chu nupuya tan asom ta a lalfanu Rosanella pasalatan min nei du ngem i thiamthil te wang te imi zia thatak maya wang te le email thatak maya wang te hian kangai sang che in kaza tak zet che ni
chu wangin nupuya ta na ne che kadua khongain ka chomna che hi min pom saksha mang che ti in a han soi ta a Lalfa nu Rosanella-i chuan pui ka ti hle mai Lalfapa milliflor ma che inupui ni chu kadu chia lavani ti in alo changa a chana chuan Lalfapa milliflor chu ati shil hain Lalfa nu Rosanella-i nena chuan engati mo engati nge pasalamin nei chui du lo kanin elna pianga ka chaklo zel jok wang khani em ti in alo zot wata Lalfa nu Rosanella-i chuan in elna a min ne lo wang chu ni chia lo ve ma che chumi ai chuan ni khata dar kar ain thlak zung zung ang maya I thil du zong le I ril ru put mang te ain thlak zung zung mai thin jok hian ka ril ru ati buai ani min han shil te Lalfapa milliflor engtin nge nang ang thil pakhata a ril ru penghet thei lo le ril ru thlak zung zung mai tummu malpo nei thei lo thil ti apiang ning ngal zel thin hi pasal thatak ni tura ka be sei theyang che chuan engtin nge lal thatak po ini theyang tuna imizia hi chuan in nga na tlak mi pa inilawani ti in alo changa Lalfapa milliflor chuan ma che kamizia chu engang po lo ni che mangai na chuan thil engmah ne tu ni na achang zel thina lum alo ti ve le a Lalfa nu Rosanella-i chuan ma che tuna po hian hei hi mangai na nge keima hian iril ru ipek lai alani wang mai mai ti tuin nge soi thei poi ka ti hle mai tuna ri chuan imi chomna hi kapom thei ri lawani e ti pa in Lalfapa milliflor chu akal santa a chutiang chuan mi tu ma in mai chana ani na dik tak an la shil ngai lawa wangin Lalfapa milliflor chu azak ril ru in she om ati ve hle maya chuta chuan alo ngai tua ngai reng reng lo ami zia thalo tak mai te chu angai tua chuak ve in ama ni da dik tak mai Rosanella in aron soi zong zong te chu dot ani reng reng lawani ti te a she chiang ta hle ni chumi zana chuan Lalfapa milliflor chu lalin huan chunga akal mek lai chuan Lalfa nu Rosanella-i pindan lama limthla engemaw a thlok lut lai hi a hmuta a chu thil chu mak ati em awang chuan Lalfa nu Rosanella-i chunga thil thalo te a thlen tir palang ti hlawin man hmo takin Rosanella-i pindan lam chu a pan ta ngala Rosanella-i pindan chunga alu ma chuan pona tang chuan in chunga chung thom chu a hria a ti chuan Lalfa nu Rosanella-i pindana chuan alut ve ta ngala pindan chunga chuan Lalfa nu Rosanella-i chu lo om lovin anu le pa te le midang te an lo om zoka Lalfa nu Rosanella-i alo om lawa wang le chulai hmuna lo om ho te an lo mang an hmel hlom em awang chuan Lalfapa milliflor chuan an hnena chuan engthil nge thlenga ti in a han zota ompui nu pakhat chuan an hnena chuan nichin maya khan Lalfa nu Rosanella-i pindan chunga hian limthla lian tak mai hi aron thlok luta ti chuan Lalfa nu Rosanella-i chu ron hlia in a hruai bo ta ngal dai mai ani engmah ti thei kan nei lawa chu wang chuan helai hmuna hian kan lo om top mai ani ti in alo shila lan le lan nu chuan mang an hmel em em mai hian engtin mo ti in an lo soi rual thota an fanu chunga chuan engthil nge thleng an hriat lawa wang chuan an ril ru a she omin an mang ang ta hle mai ani ti chuan lal te nu pa le Lalfapa te chipai ho te chuan Lalfa nu Rosanella-i zondan tur chu an soi ho ta a chumi tu ka la la chuan chipai ho te chu mun tin rianga in sem darin Lalfa nu Rosanella-i zong tur chuan an kal chuak ta sung sung hloma Lalfapa milliflor ro chu Rosanella-i nu le pa te bula chuan lo om ve in an pathum chuan lungai takin an thu a chuti lai chuan an bula chuan
feiri beridei mi kha lo lutin lal tinu pahne na chuan lal le lal nu za om te u in fanu chung changa hian lung ngai na tur a om lo ve ke mana ma chu ka kol cha lum ti in aron soi ta a lal chuan engtin mu nang ma ni shwaya mu ma chi engwangin nge ti in alo zot wata feiri beridei mi chuan a chan chu lalfapa meliflora hi hun cha pe kadu wang ani ti in alo changa chu vele chuan lalfapa meliflora chuan hun cha min peang mu enge chu chu om zia ti in alo zot vele wata beridei mi chuan lalfapa meliflora ne na chuan lalfanu Rosanella-i hi immangai tak zetani chuan a thinlung hne theidan tur kung kashiani ti in a shilta a chu chuan lalfapa meliflora beng alo ver hle maya chu engthil nge ni khonga in min han shil wat wati engthil nge ka ti tur chu ti in alo zor le ngal sek seka beridei mi chuan tuna chuan min lo zui phot ula ti chuan ithil ti tur chu ka shil don che nia alo ti a ti chuan lalfapa meliflora le lal nu te chu beridei mi rual chuan mun pakhata hian an kalta a chulai mun chu puk chung hi ni in chulai muna chuan me hi alo al hlua a chu beridei mi chuan kokin lalfapa meliflora hne na chuan he hi tumna le thil ti tura in tiamna me al ani hi he me al hi tunang hian al chakreng thei don lawa achang chuan athilek lek thin don ani ma che kumthum chung he me al hi timit lawa ichem al char reng thei ni chuan lalfanu ril ru hi in hne thei don ani ma che chutiang ni lawa he me al hi reilo te chung chaupo amitani vai chuan lalfanu Rosanella-i hi an lal rama kada le lenga kumkhua in aril ru hne theina hun tur inei le tongai lawang ti in asoita a chu thu chu han sha chuan lalfapa meliflora chuan makati in thil hupur tak ni in asia a ma che lalfanu Rosanella-i ahmangai na wang le nupuya ne nge aduna wang chuan feiri in asoyang chuan ti nge atum ta ni ti chuan chumi zana chang chuan lalfapa meliflora chu puka chuan ama chau chuan omin me chu amit lo na turin aveng ta chara me al chu arem dona asiat vele chuan abula thing anda sa te chu a han wur bel zela ti chuan me chu alo al chale ta zela chutiang chuan chun le zana pu me al chu atop a hlo em awangin athil ei lai po chuan chu lovin aveng chun zom ta char mai ani ni khat chu abula chuan nula mel thatak mai hi lokalin lalfapa meliflora hne na chuan ponlama te kal chuaka inti hlimpuya dan aron soma ma che lalfapa meliflora chuan ani chu lo narin me chu amit lo na tura aven char angai thu alo shila chunu chuan len chua puya tan le inti hlimpuya tan han som ngial ma che asom na chu alo nar fi thlachak mai ani chumi nu ni re lo te a chuan me che pakhat hi lokal vele in ani po chuan lalfapa meliflora hne na chuan ram hnuaya inti hlimna huna awm dona chuda chuan lalram sang pasari changin lalfanu mel thatak tak mai te an lo tel dona chin chu inti hlimna huna chuan ilokal ve don lom ni engwangin nge he pu ka hian me alum tak bula hian I thut reng mayang ni ti in aron thlem vele ta a lalfapa meliflora chuan me alum tak mai bula thut reng chu she om ati ve to in ram hnuaya wa inti hlim ve te chu achak deuh hle maya ma se aril ruwa chuan lalfanu Rosanella-i thu soi engtin nge mi athutiam po tilotling theilo le thil pakhata aril ru da reng theilo tu chu pachala tan kani theite lulang ni engtin nge chu tiang mi chu mirin tlak le
engmah na tlak an nih theiang tia a choi chu alo lang ngal vata chuwang chuan ama ron som tu hmeichhe hnena chuan ram hnuaia in tilim tura kal chu chak ve hle ma se chulai hmuna mi al chu timit lo tura alo in tiam to wanga kalsan the ani lo thu shilin ama chu kalsan mai turin alo shil le ta a miril ru nget lo le miril ru thlak zung zung mi kan le to ngai don lawani ti in ama le ma chu a in fui mol mol reng mai ni ma se chumi hnuwa po chuan meiche dang hi rong kal vele in a hnena chuan lalfapa miliflor engwangin nge he buk thim le nuam lo tak maya hian I hun hi I khoral reng du ang ni kumthum hi hetiang hian I hmangral mai donem ni pon lama te lo kal chuak vela lalfanu po a him reng tholom engwangin nge pon lambo ruak te hi ve in iron in ti hlim vela wang ni he buk thim tak maya hian reng du ma da che ti in thiam takin aron som vele ta a ma se hemi chompo hian lalfapa miliflora chuan chunu somna chu lo hnar le in engti kongma a aril ru chu a thlak to lo tur thu alo shil le ni ti chuan lalfapa miliflora chu kumthum chung zong chuan chu me chu timit lo turin a thei tu pin a chang ve chang a thing omsa te atwa zo hnuwa bo chuan ama chuan thing twa tur te form chop ve in hun ol ane chang te chuan milem te aker boka me al chu amit lo na turin a thei top a chwa zel ani ti chuan kumthum chu alo ral ve ta reng maya chutia kumthum alo ral tak vele chuan a omna puk chunga chuan a hmangai em mai lalfanu Rosanella-i chu aron lut ta a lalfapa miliflora hnena chuan lalfapa ithil ti hian karil ru a hne hle mai imilem kerte hi avan boi em ve ti pa in ama lem milifloran thingmanga alo kerte chu a han la a lalfapa miliflora chuan lim taka lo en chungin ka hun ol nei changa ka siam ani kha ti in alo shila chuti lai chuan feri peridemi po chu lo lang vele ngalin lalfapa miliflor tuna chuan ne tu inita e imi zia thalo tak mai thil engkim ining zung zung thin le thilenga ma iril ru isorbing theilo te engthil ma iti hlotling theilo te tuna chuan awa in isimta e tuna chuan ne tu inita ti in tlim takin arun soya chuti lai chuan chulai hmuna chuan feri hote po kha local vele ngalin nangpo peridemi ifin na wang hian zorial tu ni hi iphu hle ni tia ron soin lalukhum chu anron khum tir ve taboka lalfapa miliflora chuan hlim tak mai hian mangai na chuan thileng kima hne tu ni na achang thina ni tia ka choi kha tuna hian adik zia alo lang ve taboka ni hi ti in lalfanu Rosanella-i hnena chuan lim takin asoya ti chuan lalfanu Rosanella-i chu nupuya tan a han som le ta a chuta chuan lalfanu Rosanella-i po chuan a somna chu alo pom ve ta a an pahnih chuan lalfapa miliflora tilal rama chuan ropui taka in nein nupa in hmangai tak an lo ni ta a an dam chung zongin lim takin anom dun ta a lalfapa miliflora chu pasal chale rintlak tak mai ani mai baka chuan an lal ram mi puite dan po a in ngana tlak lal ropui le lal thatak alo ni tabukani ole ka thon thu chiar atop thlenga in longai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e ka thon thu chiar tak de tang khan lokna in lo chan nge ka be seya azir tirna nei thatak mai te hi zir chuak zel theila ti hi ka du hle ani ole tuna chuan pathian thu hi longai thlang u thu fing te number somni pariat na chang somni pangana thu hi kan chiarange miril ruduam chuan in beina achok chuaka
lalpa a rin na ngat tu ero chu ti thawin a umang lalpa a rin na ngat tu ni thatzia he Bible changin min hrilang hian kan thil ti na kongtin renga te lalpa a kan rin na ngatla thin tu pathian ron chunga engkim ti thin tu ni zel kan dum thin don ania